Pathianin tihluihna a ngaihtuah tura min hrilh leh chung ngaihtuahna chi hrang hrang ten ka nuna thil tih theihna leh a that zawnga danglamna min thlensak nasat zia ka ngaihtuah thin a. Nu pakhat testimony sawiin thil tha lo hlir a lo ngaihtuah thin thu a sawi kan hriat kha. Nizan khan ngaihtuah luih tur hmasa ber atan Pathian nen kan inrem tih kan sawi a, Pathianin min haw lo, min hmangaihin min pawm a ni. A pahnihna a ngaihtuah atan hlauhna hma ka kun lovang tih kan sawi leh a. Thil awm dan chu Kolosa bung thum chang hnihin a sawi. In rilru te chu chung lama thil awmah nghat tlat ro a tih angin rilru inngahna kan nei a ngai, rilru inngahna kan neih sa chuan thil eng pawh lo thleng se lo hmachhawn dan tur kan nei sa tihna a ni. Chi ai tak chunga i tih dan tur i ngaihtuah buai a ngai dawn lo a ni. Tih luihna a thil ngaihtuah te, ngaihtuahna hun insiam thin te, Thuthmun rem meuhin, motor khalh lai te pawhin, inbual lai te pawhin nitinin i rilru siam thar tur leh ti thar zel tur ang thil ngaihtuah hun i nei a tul. Pathian nen kan inrem tih hi nitin vawi 20 ngaihtuah chu eng nge a that lohna tur? Ka tha lo, ka buai, engmah ka ti thei lo tih ringawt ai chuan a tha lo lam ngaihtuah tur chuan harsatna kan nei lo. Engvang nge a tha lo lam ngaihtuah hi kan awlsam em em a, tum luih pawh ngai lo a lo kal mai a ni. Nikhatah vawi 20 tal hlauhna hmah ka kun lovang tih ngaihtuah ta la vawi engzat nge hlauhna laka hnehna i chan ang aw? Hlauh tur chu a lo kal thin ang tih ka hria. Mahse, hlau chunga tih pawh ngai se, Pathianin ti tura min tih chu ka ti zel ang. A pathumna atana ka sawi duh chu. A palina nen, palina hi kan sawi tel pah anga, a pathumna chu Philippi bungli chang 13 ah kan hmu a, he thu hi in lo hre bel tawhin ka ring. Min ti chaktu Krista Isua chuan engkim ka ti thei tih hi. Ngaihtuahna thil ti thei vawng tlat ula ka duh chu Isua Krista avangin ka tih tur apiang ka ti thei, ka nun a tih tur awm apiang ka ti thei tih hi a ni. Sawi ho ila, ka ti tur awm apiang kan ti tha leh ang. Ka nunah ti tur awm apiang ka ti thei. Ka nunah ti tur awm apiang ka ti thei. Vawikhat kan sawi leh ang tin, mahni in atanga TV a lo en tu te pawh at thlak ti viau mah ula, min lo sawipui ve turin ka sawm a che u. Ka nunah ka ti tur awm apiang ka ti thei. Thil pakhat sawi duh ka neih chu heng ngaihtuahna ah te hian i nihna nghet taka i sak hnan tlat chuan hneh leh beidawngin i awm fo lovang. Tin, i sual mek i sual chhuah loh chang te, a lo harsat a a tawp i thlen zawh loh chang pawhin mi tam tak chu an bul tanna a dik. Chaw ei zawh hlima ei insum chu a har lo. Chona tling lo. Mahse, thiante nen thil ho thil ei ho tura in chhuah a, cheese cake an order lai a. Nangin ka van chak ve em, ka insum thei lo i tih hunah. Ka ti tur awm apiang ka ti thei tih kha i rilru a nghet taka i lo sak tawh chuan tumruhna a pe dawn che a ni. Tumruh awmzia chu i thu hriatah khan i ding tlat tihna a ni. Enge kan tih theih hi kan hre phak lo em em zawk a ni. Mi tam ber chuan kan theihna hi zaah. Pahnih emaw, pathum, pali emaw vel lek kan hmang a ni. Kan theihna hi kan hmang tawk lo va, kan ngaihtuahna hmang hian kan intitlawm sa der thin. Hei hi chu a nasa lutuk, a harsa lutuk, ka ti thei lo. A har em mai, a nasa em mai, ka ti thei lo. Mahse hei hi ka hrilh duh che a ni, heng ngaihtuahna hi Pathian ngaihtuah danin thlak rawh. Ka nuna tih tur awm apiang ka ti thei. Pathianin min tih chak avangin Lalpa leh a chakna tha hruiah chuan ka chak a ni. Ti tura min tih apiang ka ti thei ti rawh. Tin tum ruh chauh ni lovin tum ruh reng a pawimawh a ni. Hnehna chang tura hun harsa kal tlang kan pawisa tur a ni lo. Entirna mawl te mittinin kan hriatthiam tur hman nghal mai theih ka sawi dawn a ni. Kar hmasa kha ka birthday a nia, kum 64 ka tlinna a ni. Tin taksa sawi zawi hi tih tak takin ka lo la ti ngai lo va. Ke a kal leh eng eng emaw pangngai ve ang reng taka min awm tir thei tawk hi chu ka ti ve thin a. Mahse December thla tawh khan Pathianin ka dam chhung chawhnu lamah hian chakna ka neih theih nana insawizawina programme mumal taka nei turin min hriattir a ni. Pathianin min hriattir a ni. I ti har tawh lutuk, ti ṭan rawh. I hun hnuhnunga i chak theih nan ti ṭan rawh min ti. Ei leh inah chin dan ṭha ka nei tawh mahse chhuan lam hi ka nei reng a. Ka chhuan lam neih chu kar khata vawi thum gym a kal ziah turin ka hman lo, a chhan chu ka zin nasa lutuk. A thei dan tur ka ngaihtuah thiam lo hial a ni. A chang chuan Pathianin thil ti tur a hrilh che a, a tih theih dan tur reng reng i hre lo va, mahse han pen tawp la thil mak i hmu ang. Jordan lui kha an rah hma kha chuan a kang miah lo. Hello. A chang chuan a tih dan tur kan ngaihtuah chhuak zo lo va, mahse kan inpek a, Lalpa hei hi ti turin min duh tih ka hria tia kan pen a ngai. Tichuan kei pawh chuan ka theih loh lam hlir ngaihtuah tawh lovin, tin ka kal theih loh ni tur ringawt te ngaihtuah buai lovin ka tih theih atangin, Bul ka ṭan ang ka ti ta a ni. I pek theih pe la, i tih theih ti rawh. Ṭawngṭaia i hun hman theih ang ṭawngṭai rawh. Setana min ruksak dan pakhat chu a pumpui kan thlir a, ṭha taka kan tih theih dawn lo avangin kan tih loh phah ṭhin. A dik em? Hnungzangna hi ka nei fo ṭhin a. Kawngna te. Darna te min muttir em lo mahse min tibuai thin. Chutianga tibuaitu che eng emaw i nei ve thin em? Ka kawng nat chhan hi ka dim lo vang a nih ka ring a. Ka kum anga pheikhawk ke artui sang bun chunga zuan hi a chi loh. Zang ruh chak tak i nei a nih loh chuan praise and worship hun hi nuam ka ti thin a, ka zuang ta thin a ni. A tukah chuan ka roll vek thin. Tichuan exercise ka mamawh in lak fit ka ngai tiin zan khat thil thuai in lak fit ka tum leh mai a. Tichuan a thlak takin darthlalang a in en chungin bathroom marble chhuat ah chuan vawi 20 te kan zuang ta thin a ni. A tukah chuan engatinge ka nat vek ka ti leh a, kal pawh ka kal tha thei tawh lo. A chang chuan a tih dan tur dik taka kan ti duh tlat lo thin hi a mak a ni. Come on now. Hei hi engkim a hman theih a ni ba kan neih loh nan. Insawizawi nan, inchhung tihfel nan, nupa inkar buai chinfel nan entirna ka rawn hmang mai a ni. A dik tak chuan ka kum angah leh ka hun buai tak kara exercise programme mumal taka nei tur chuan ka ngaihtuahna hi a buai a ni. Chuvangin hei hi ka ti thei ka ti a ngai. Ka ti thei a ni. Ka nun a ti tur awm apiang ka ti thei tiin he Pathian thu hi an lawk teh ang Philippi Bungli chang 13 Krista min ti chaktu ah chuan Thil eng pawh ti tura chakna ka nei. Thil eng pawh ti turin ka inpeih. Tluk loh ka nei lo. Chhung lama chakna min petu avangin. Krista hi ka tan engkima ka tawkna a ni. In duh ve em? Pathian thu mak ropui ber te zing ami niin ka hria. Enga tan pawh ka inpeih, tluk loh ka nei lo. Thil harsa lutuk ka tan a awm lo. Mi engzat in nge ka thei lo, a har lutuk tih reng aia hetiang ngaihtuah kan neih tam zawk hi mamawh ve che u. Hei hi ka hrilh duh che u, ringtu piangthar, Pathian thlarau thianghlima khat i nih chuan i tan thil harsa lutuk a awm lo, Pathianin ti tura a tih phawt che chuan. Enga tan pawh ka inpeih, tluk loh ka nei lo. Chhung lama chakna min petu avangin. Ka tum a ruah a ni. Chumi awmzia chu i chhung lama i nghet tlat tihna a ni. Rome bungria chang 37. Tunah hian i chhunga mei kha a alh tan ka beisei. I mei kha ka rawn chhem alh dawn a ni. Rome bungria chang 37 thu. Chung thil zawng zawng karah chuan hnehtu ai ropui kan ni. Min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Hnehtu ai ropui chu engtihna nge ni ang? Hnehtu chu ka hrethiam. Hnehtu ai ropui chu a ni thei em ni? Kum tam tak chhung chu he thu hi ka ngaihtuah thin a, Pathianin min hriattir ve ni a ka hriat chu hnehtu ai ropui zawk tih awmzia chu i nunah thil eng pawh lo thleng se Krista vangin i chingfel thei tih rinna leh hriatchianna i nei a harsatna i tawh hma pawhin hnehna i chang dawn tih i hre sa. Chuvangin huphurhna i nei lova. Hlauhna i nei lova, hriat ngai loh hlauhna i nei hek lo. Engtin nge niang tia manganna i nei lo. A chhan chu i chhung lamah hriatna i neih avangin eng thil pawh lo thleng se pawi tihna i nei lo. Krista ah chuan enga tan pawh inpeihna ka nei, tluk loh ka nei lo. Chhung lama chakna min petu avangin hei hi ka hrilh duh che, nitin vawi eng emaw zat he ngaihtuahna thil ti thei hi ngaihtuah thin rawh. Zing i thawh ve leh i thawh hma khuma i la mut lai atang pawhin ngaihtuah rawh. Vawiin a ti tur ka nei apiang ka ti thei. Vawiin a enge lo thleng dawn ka hre lo, eng pawh lo thleng se ka inpeih. A chhanna ka hriat vek a ngai lo, a chhan chu engkim hre vek tu amah ngei chu ka neih avangin roreltu bungruk en lawk ang. A thawnthu chu Israel ho chuan Pathian mithmuhin thil an ti sual a, Pathianin Midian ho kutah a pe a kum sarih chhung hreawm takin salah an tan phah a ni. Mahse, Pathian zah ngai thei chuan chhanchhuah a duh ta a, hna a thawh theihna tur mi a zawng ta a ni. Pathian hi lal ber a ni, a duh apiang a duh hunah a ti thei. Mahse, mi a hmang thin, mi kaltlanga hna thawk thin Pathian a ni. Thil mak kan tih thin pawh hi mi tu emaw kaltlanga Pathian hnathawh a ni. Tu emaw mamawh phuhrukna turin tihdam rawngbawlna nei te ka sawi bo tih lam a ni lo, sawi tum ka neih vang a ni. Tu emaw hmangin Pathianin hna a thawk thin, tichuan Gideon a hmu ta. Chang 12 ah chuan Lalpa vantirhkoh chu Gideon-a hnenah kalin he thu hi a sawi a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu a hnenah a rawn inlar a, a hnenah, Nang mi chak huaisen, Lalpa chu i hnenah a awm e, a ti a. Gideon-a chuan, E ka pu, Lalpa kan hnenah a awm si chuan, engtizia nge hetianga kan chunga thil a lo thlen si? A thil tih mak tak tak min hrilh thin te kha khawiah nge a nih zawh tak? Tunah zawng Lalpan min thlauh thla der tawh a, Midian ho kutah min pe tawh lawm, a ti a. Pathian chuan, Nang mi chak huaisen i hnenah Pathian a awm a ti a. Mahse, ani chuan a harsatna bawk a sawi leh a. Chang 14 ah Lalpa chuan amah chu a en a, He i chakna hian kal la Israel ho hi Midian lak ata chhandam ang che ka tir che a ni lawm ni a ti a. Chang 15 Gideon-a chuan, Aw Lalpa engtin nge Israel hote ka han chhandam teh lul ang? Ngai teh Manasseh thlah zingah hnam rethei ber kan ni a, kei lah hi ka pa chhungte zingah a te ber ka ni sia a ti a. Lalpa ka ti thei lo, harsatna ka ngah lutuk. Lalpa i hmu lo em ni? Ka upat tawh em hi? Lehkha lah ka zir sang bawk si lo, puitu tur pawh ka nei lo. Ka hrilh ang che i hnenah pawh Pathianin he thu hi a sawi, Nang hmeichhe chak leh huaisen, nang mipa chak leh huaisen, ka awmpui che. I nun kaltlang hian thil ropui tak thawk dun ang a ti a ni. Thawh ve leh atanga kei chu Lalisua a lo kal hunah chuan Vanrama ropui takin min la hruai ve ang ti ringawt tur kan ni lo. In hria nge hre lo ka hre lo, mahse in vai hian chhuan lam bag in nei vek. Hei hi hmuh theih lo mahse engtik lai pawh a kan ah reng a ni. Pathianin emaw tu emaw in emaw ti tur harsa deuh an sawi apiangin pawisa ka nei lo. Pawisa nei lovin Lalpa engtin nge ka tih ang? Hei hi chu ka tum leh ruahman ang a ni lo. Ka ti thei lo. Pathianin min um zel sia, enge ka la neih aw? Ka chak zawng a ni lo. He bag-ah hian a dang pawh la tam a nia mamawh hun atan. Han tih dan tur pawh ka hre lo. A nih leh tih dan tur hre sa vek a ti bik turin i inngai bik a ni maw? Enge ka tih hre chuang lovin khawvel huapin rawng ka bawl a ni. He dawhsan atang hian. Ka chawn tha chungchang te, ka in exercise dan chanchin te ka sawi a, a chang chuan e, Lalpa! Ka ti thin. Lalpa, ka thil han tih vel dan hi i hria em aw? Ka ti thin. A la tam a nia. Ui ka hlau. Ani chuan hlau chunga tih zir rawh. Hei hi a dang zawng zawng aia kan hman lar ber. Mi zawng zawngina chhuanlam kan neih nasat ber a ni. A harsa lutuk tih ngaihtuahna avang hian kan tlawm thin. Engtin nge i thei tawp i chhuah hma a harsa lutuk tih i hriat theih? Mimal harsatna ka ngah lutuk. Ka ti thei lo, ka nunah harsatna hmachhawn tur ka ngah lutuk. Ka la inpeih lo. Lalpa na kum lamah lo kal leh mai ta che. Hetiang ti tawh hi hriat pawh ka nei lo. A ken tel chu in hriat kha. Tanpuitu tur ka nei lo. Tumah ka nei lo. Hetiang hi ka la ti ngai lo. Chhuanlam bag. Chhuanlam bag a i chhuanlam neih zawng zawng kha paih turin ka ngen a che chhuanlam siam bansan la, Pathianin ti tura a ti che ti tan rawh. In vaiin ka nun a. Tih tur awm apiang ka ti thei. Tunah chuan he kan thuzir mek zul zui tho hian thil dang deuh hlekah kan pakai ang, mahse a inzul tho. A ni. Ka nun a ti tur awm apiang ka ti thei tih rual chi a rilru put zia dang i neih tur chu ka chungah thil eng pawh lo thleng se rilru tha leh dik ka pu ang tih a ni. Ka chungah thil eng pawh lo thleng se a thatna lai ka zawng ang, lawmna tur ka zawng ang. Eng pawh thleng se hlim takin ka awm dawn a ni tih a rilru lo siam lawk a ngai a ni. A tha zawngin ka ngaihtuah ang, a chhan chu kan Pathian hi Pathian tha a ni. Pathian nen kan leng dun ang, Psalm 27. A tha zawnga ngaihtuah tura i rilru i siam chuan i nunah lawmna a pung ang. A tha lo lam hlir ngaihtuah chungin a hlim theih loh. Enchhinna nei lawk ang, a tha lo lam ngaihtuah tam zawk engzat nge? Engzat nge a tha lam ngaihtuah hlim thin? Min tawngtai sak thei angem? A chhan chu ka tan chuan beih tak tak a ngai. Dave-a khan a tha leh hlim thin lamah ban a phar a. A dik tak chuan ka negative lutuk hi mi a ti thinrim thin. A chhan chu negative a hlim loh i duh tlat si chuan midang hlim hmel i hmuh khan. Ben mai i duh thin a ni. A tha mai ang ti ngawt ziah suh. Tunah tak hian hlim lo taka awm rih ka la duh. Pathianin min thawhsakna avang hian ka va lawm em ka danglam ve ta. Psalm 27 chang 13 Engtin nge? Engtin nge ka awm ang le? He minung ramah hian Lalpa thatna hmuh in ring lo ila, thil tha hmuh beiseina nei lo ta ila engtin nge kan awm ang le? Vawiin a i duh leh beisei kha hmu lo pawh ni la, hmu tura rinna i neih chuan i vawiin kha hlim takin i hmang ang. Lalpa chu beisei la nghak reng rawh. Chak tak leh huai takin awm la, i thinlung chu inti huai rawh se. A ni Lalpa chu nghak la, beisei rawh. Zawhna ka zawt ang che, enge i beisei? Tam tak chuan, Huh? Hre bik nang. Pathianin enge tih tur hi kan nghak ang chu. Thufing te pung 15. I ngaihtuahna kha hmang ve rawh. Ngaihtuah lui rawh. I inhriat dan chu eng pawh ni se, eng dinhmunah pawh awm la, thil tha a lo thleng dawn tiin ngaihtuah rawh. Thil tha a lo thleng dawn. Pathian ka lamah atanga ngaihtuah dan tha, hlimawm, phur leh takna ka nei a ni. A nih ka inhriat dan hi hei hi zaninah kan sawi dawn. Ngaihtuah dan tha lo nei tura enkawl seilen ka ni. Ka pa hian mi tha an awm lo. Mi bum tum vek an ni. Tumah ring suh a ti thin. Thil tha engmah a thlen dawn chuan lo chuan engmah beisei lo ila kan beidawng lo a ni mai tih ngaihdan nghet tak ka neih phah a. Ngaihdan dik lo leh tha lo. Thil reng reng a chhe zawng hlir a ngaihtuah thin kar a seilian in awm ve em? Chungte avang leh ka nuna beidawnna ka neih avang te ka pan min khawih chhia a. Ka pasal neih hmasak lah buaina hlir a ni a, engmah pawh hre lovin ka nei a, kei ainanin a lo la hre lo lehzual a. Buaina ka nei a, buaina nei ve tho ka nei a, buaina hlir a lo chhuak a. Fa pawh nei ila buaina bak pek tur kan nei lo. Sangkhat zakua 76 kumah thlarau thianghlima ka khah atangin Pathian nena leng dun tur a tih tak takna ka nei tan ta a. Chumi hma pawn kum tam tak Kristian ka ni tawh mahse ka la thu tak ngai lo. Pathian thu ka zir a ka sawi bawk a, tuk khat chu bathroom a ka awm laiin darthlalang ah ka in en a, thawk leh khat ah hian eng amawni ka neih sa reng, mahse ngaia ka neih tawh vanga ka nei tih ka hriat loh hriat fiahna ka lo nei a, thil tha lo leh hlauhawm lo thleng dawn a hriatna hian min rawn tuam a ni. Eng thil tha lo nge lo thleng leh dawn tih ang hi a ni. Hei hi Bible ah a awm tih pawh ka hre lo. Chuvangin Pathian min hriat tir a ni tih ka hria. Lalpa hei hi enge awmzia? Hetiang reng reng hian ka nun ka hmang thin ka ti a, Thlarau Thianghlim chuan thil tha lo lo thleng tur a hriat tlatna a ti. Thil tha lo thleng tur a hriat tlatna. Hemi hnu rei vak lo ah hian thufing te bung 15 chang 15 hi ka chhiar fuh a, hreawm tuartu tan ni zawng zawng hi a tha lo vek a. Hlauhthawnna leh thil tha lo thleng tura hriat tlatna avangin thinlung hlim mi erawh chuan ruai a ṭheh reng mai a ni. Thil thleng leh dinhmun vang ni lovin, kan lawmna hi thil awm dan a zira innghat a ni lo. Setanan niin hria se min ti viau mah se. Setanan thil dang hmanga a rawn khawih che pawn, i kar chhiatna emaw thil dang dang pawn khang thil kha a ngaih pawimawh a ni lo. A duh chu i lawmna kha a ni. I lawmna ruk bo nan thil dang kha a hmang mai a ni. A chhan chu lawmna i nei lo chuan chakna i nei lo. Setanan hmuh nuam a tih ber chu ringtu piangthar thlarau thianghlim a khat. Kut uai thla, dar khup zul, lu pawh kun tlat. A tha lo zawng hlira rilru pua mi sawi chhiat ching. Mi ina a nawh tur engmah nei lo a ni. Chuvangin pawimawh em em chu nasa taka heng lawmna, thathona leh chakna kan vawn reng hi a ni. Mi tam tak chu an nuna thil thleng ang anga awm tawp hi an awm thin a ni. Nitin hi phur taka kan hmachhawn a tul. Kan nunah thil eng pawh lo thleng se ngun taka kan ngaihtuah a tul. Vawiinah hian ka nunah thil tha tak a lo thleng ang tih ka ring. Thleng ta lo se ani chuan a tukah ring leh rawh. Lo thleng leh ta lo se a tuk lei ring leh mai ang. Setana hnena hriattirna pek pawh a ngai. Hetiang hian Setan ka ngui ban dawn che ti rawh. Setan ka ngui ban dawn che. Testimony ka nei, nang pawn i nei. Ka testimony chu tihchhiat ka nihna atanga hnehna ka chan dan te, khawvel pum huapa rawngbawlna kan nei dan te tih lam a ni lova, ka testimony tak tak chu tun thlenga hetia ka la awm hi a ni. Ka la awm hi kalbosan ka tum lo. Ka nunah hian. Ka ti tur awm apiang ka ti thei tih hi ka ring nghet tawh. Thutlukna ka siam tawh ka rilru pawh thil eng pawh lo thleng se. A tha zawngin ka dawng ang. Engkimah hian kan zawn chuan thil tha awm hi ka ring. Thil tha a awm hi ka ring. Engkimah hian. Thil tha lo thleng mai tura hriatna, eng chhiatna in nge min hmuak tih rilru ngaihtuahna nei chungin min haw san suh. Thil tha lo in a tlak buak nasa lutuk che a phone ri ringawt pawh i hlau tawh a. I chhang ngam lo thin em? Hetianga buai chang hi ka la nei. Kan fapa te pahnih hian he kan ministry ah hian hna tul leh pawimawh tak tak an thawk thin a. Pakhat zawk zawk hian a chang chuan. Ka pa nen ka biak cheu a ngai, an ti thin. Hlauhthawnna ka neih khan tih luihna a ngaihtuah hi ka practice nghal a ngai thin. Thu tha tak min hrilh tur an nei a nih ka ring. Thil tha tak min hrilh dawn a ni ang. Tiin hetianga thusawi hi ka zir ta, eng thu pawh min hrilh se ka ching fel thei. Eng thu pawh min hrilh se ka ching fel thei. I nunah eng thil pawh lo thleng se i ching fel thei a ni. Ngaihtuahna thil ti thei ngaihtuah man hla tak niin in hre ve em? A nih leh Davida te chu i lo ti em? Davida tan thil tha hmuh in beisei te chu a har hleinem. Lal a nia, ka harsat nang pawh a nei ve nang. Davida khan hmelma tam tak a nei a, Sam bu i chhiar chuan a hmelma te hnehsak turin Pathian a ngen cham chi a ni. Lal Sawlan kum tam tak thah tumin a bei a, chung kum chhungte chuan tlâkngah te, pukah te a biru ṭhin. A fapa Absaloman a phatsan a, a lalram chhuhsak a tum a. Mi nu uirein tual a that a Pathian a ti vui a. Fanau sen a chan a, a dam chhung a sak a lo chak em em, temple a sak phal a ni lova. Indo reng rengin a awm a ni. Chuti chung chuan enge, eng nge maw ka nih ang le? Eng ang lek a nun rethei leh hrehawm a nung tur nge ka nih ang le? Pathian thatna hi hmuh in beisei lo ila, vanram ka thlen hunah a ti lo. He minung ramah hian a ni a tih. Leia ka awm lai ngei hian thil tha ka chunga thleng turin ka beisei a ni.